USA kaldan okay USA kaldan Zawhna ka puih them ai ka puih thelo tuna USA ka omna ni zirlai kania college student tuman chuanin ka puih thei lam chu ani lawa Mizo hi miron zo ta midang po anlo omdon chawin karinga chuan chuan ka puih thei lo chu ka chung te like a cousin te poi ron thruai ve chu ka cha khopa a mai ro chu a thei lo ni e in Mizo tur chu kon ni lo in Miz oh ka puih thei na lam ani lo mi chu tharao lap e bo Zawhna nei chuan in kha kha chu ka puih thei mai thei next question kalut ka hriat na training ka ron soi chuaka Zawhna dang le chu Mizoram khoi lai atangin nge khoi lai mi nge ini ni mang chu champhai piang kania chuanin sumsuya kan seili ka seili na kumnga kan uma nanu le ka pa chu nom kwal na sa muifang hanan oma mo ka shalo mamit hanan om zok boking ka ria chuanin thingtanga kan oma kan nom kwal towa Bangalore po kan nom kumhi chuanin chumenua chuan aizola kan oma aizola han kan om aizola kan om nuin durtlang atangin heta kan chuk chuanin adang le kha ambition Enge I ambition ke ambition chu ka tum sang khom mai amai ro chu ka soi thei lo chan chu ka tum hi asang em wangin hlotlin talawila minga samai mai do ning ka ria ka soi chu vele klo soi chu velak lo to si chuan ngo chu ba ka science in an study and research aga chuanin ithil tum re isoi iti mai soi chualok chuanin I hlen du lo zok anti a chan chu khami soi chu khan I hlen to ngin I thloka engmani lai khan midang hne nai soi to khan I hlen to ngin ai hre da wangin I hlen du lo zok I soi chu lo ain an Zawhna dang le kha chu Enge I major computer science ka major chu matinga computer science lak na chhan computer science ka lak na chan chu enmi arama nisilawa chuan degree lak don ro chuan poisa sen don ro chu na poimo le tangkai skill na kin ta na po tangkai zel thei tu kha mo ni chu to me ro se tu tan chuan eta international student rampon tang rongkal ni chuan degree pa ngai mai degree tangkai nei lo chu a man tlak tak lawa taking nanin liberal arts degree tingvel mo history English psychology tingvel chu at thatho nine amai ro chu na tak mu le ti chun zom zel nan chu na kin tan chuan tangkai lo ata ka chen ho sa pho point ka tiang degree la han om trowa an mani degree lak nan mu thei lo tam taki chu chuan chuanin degree than hi poimo ni STEM man tia science technology engineering la math la ka poimo azo tu chu na shathawa midang tan karon soifia ni Zawhna dang la chu Mizo communities katami ho kha anin nai hlomem tinia inhnaih hlom ve tho kan omna lai taki kan khwami ho chu inhnaih hlom veng chu an omna hi apartment complex khata hian om inhnaih hian om thina tuna chuanin a then khat ho chuan pahnih pathum chhungkwa chuanin an mani inten leivea sarkar program atangin dikhan an lom hlave dewa mun a hlathi chuan in hmu te har towa sapra mai chuanin weekend
vela hian in mutlang puya in khom te chulni in khom in rinzan in khom te ai mutlang pui ani lo chuan ani bi ni huai hot bi ka te mula thin mundang Maryland te khinan Maryland te te khi chuanin an thlat em awangin minute somli panga motor khal ang te ni thina in mutur chuan ibul hnai mi te ni lo chuanin amo i ko hran mi te ni lo chuanin rei takai mu lo theini ko khat ni ma se in mui har lo all lo weekdays vela na tho pe chuanin other communities nan hianin in po chu om ve zo ma se tlang pu chuanin om lo thian po etama lai om rei deuh to chu sap tiang puni se hran than puni se o nein kom ma se a tlem zok chuan ni outliers ke mang te midang po state dang Maryland tiang te Indiana le Iowa velanga hi chuan an tam em awangin an kom mutuk lo in ka hria ke ka hmu da chuan mun midang pon lam me chuanin Engtikah nge Mizoram I hodon ka soi thelo ka paperwork hi sekul ka kalchun zom lo chuanin a top dona ka visa hi chuanin tun summer poni thei nakuma poni thei ka ron ho to lo mai thei bok a soi thelo mo thil a thlen thut chuanin hnai dewa karin mu thut poni thei thale paperwork a zira ni mai ron ho chu ko chak vai tho tunen nge amo tunen nge hun i man thin tlang pui chu ke ma in hun ka mang thin tlang pui tam zok tam taki chu hun ka mang ke ma in ina ni lo point school a poni set tiang vela hian in thian chu kom tur chu om renga ma se ka man lo a toina school a po mi chu an kom tho class ve kan lak dun chuan ma se school pona chuan ka kom chak vak lo hlom yeah chumi chu ti la chumi chu hangout di lan ti point dikta ka soi chuanin ka hman vak lo a ka ti thin no la mel thadon ni lo chuan just kidding yeah lo puiting we do to ni hun no vak lo a da mi ka kom tu lo ni mai kom tu chu om ma se ka khan in zona lo chhan ka bai se chuan shout out to z thansang Hmar le u zona pakhat ka chhan mai chu ngatinge Instagram ma khanin Hlingzingarosepar ti ming hman chan ti nia Hlingzingarosepar ti ming ka hman chan chu han kan nuna chuan hling tam tak zinga Rosepar ron chuak ang hianin kani kanuna hling tam tak inkara Rose ron chuak achukani kanuna hling le ti hran har satna om thin ma se kha ho kha tekinan hling anga longai taila ang polo ma se Rose ron par chuak a sen ang hi kaniang ang pohar satna om ma se ti ne ka soi thiam lan chuanin ka kor hak hi lalmoya min pegania thomno siam thina vai korang do he chuan aban hi thap do laga korama han barmarama han thuitir nia chu lalmoya in lo tlo no tlo vai donia lalmoya md tikhanin in zona chu in zot taboka ke man zona kalo zot ve chunga zona chu enge ni ck hi enge omzia ti kha ka shadu dictionary a ke na ma se omlo heta chuan ck ti kan ne a
CK chu Calvin Klein tina ni heta chuanin tu chu enge ni Mizo ho in CK an ti hi bye